Vawiin hi October ni nga 2025 a ni a, naktuk October ni ruk 2025 thawh tan nia khawchin tur kan thlir ho leng a. IMD in an tarlan danin naktuk thawh tan ni ah chuan Notice pumpuiah hmun thenkhatah ruah sur thei tura rin a ni a, hei hi ram pum atanga chhuta hmun za a 26 atanga 50 vel bawrah a ni. A hran pahin warning a awm lo va, chutih rualin Arunachal, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura hmun thenkhatah te chuan ruah tam pangngai a sur thei tura rin a ni a. Tin, khawpui ri leh ṭek te pawh hmun thenkhatah chuan la awm thei tur angin an tarlang a ni. Aizawl Med Centre in an tarlan danin naktuk October ni ruk thaw tan ni ah chuan Kolasib-ah hmun tlem te ah ruah sur thei tura rin a ni a, Mamit Aizawl Saitual Serchhip, Khawzawl Lunglei Hnahthial Champhai, Lawngtlai leh Siaha ah te chuan hmun thenkhatah rampum atanga chhuta hmun 26 atanga 50 vel bawrah ruah sur thei tur angin an tarlang a ni. Khawlum leh vawh dan tur Aizawl Med Centre in an tihchhuah hi han tarlang leh ta ila. Naktuk October ni ruk thaw tan ni ah chuan Mamita vawh lai berin degree 22, a lum lai berin degree 31 a ni ang a. Kolasib ah 2 2 3, Aizawl ah 2 2 30, Champhai ah 20 30, Serchhip ah 2 3 3, Lunglei ah 2 3 3, Lawngtlai ah 2 3 3, Siaha ah 2 1 3, Saitual ah 2 3 30, Khawzawl ah 20 30, Hnahthial ah 2 2 30 te a ni dawn niin an tarlang a ni. October ni sarih thawh leh ni ami tur hi kan en ve leh lawk ang a, IMD in an tarlan danin October ni sarih thawh leh ni ah chuan Notice pumpuiah hian hmun thenkhatah Rampum atanga chhuta hmun 26 atanga 50 velah ruah sur thei tur angin an tarlang a. Warning chungchangah chuan notice pumpuiah thu chiang awm lo a ni. Khati chin kha ni leh rawh se.